Zawhna kan neih te. A hei chu a ho em mai, a zawh atan chuanin a zahthlak tih kha nei lo ila, ih kan zawhna leh kan buaina te ah khanin midang pawh khan lo buai ve thei a ni. Tlangpuiin hei zawhna leh chhanna hi mi hian an hlawkpui thin an ti a, an buaina ang kha miin an lo zawh a, chhan a awm hian an ni pawhin malsawmna an lo chang thin a nih chu. Chuvangin a ka zawhna hi chu ho em mai tih loh tur a nih chu. Ho a awm lo. I buaina a tling a nih chuanin i zawt thei a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Eng emaw thu ril tak zawt kher turah khan dah loh tur. Tin, thuchah nena inmil zawhna kher kha zawh ngai lo. I Pathian thu kaihhnawih a nih chuanin a zawh theih vek a ni. Awle, tunah chuan a duh apiang tan a hawn thei e. Thli reng a tleh loh nan lei thli pali chu chelin lei kil lei kil lia ding vantirhko pali ka hmu a. Tin, vantirhko dang Pathian nung chhinchhiahna kenga ni chhuahna chho ka hmu bawk a. Tin, Ani chuan vantirhkoh pali khawmual leh tuifinriat tihchhiat theihna pek a pek pek a te hnenah chuan aw ring takin kan Pathian bawihte chu an chala ka chhinchhiah kan chhinchhiah hma loh zawng khawmual leh tuifinriat leh thingte thingte chu tichhe rih suh u tiin a au a. Ti a, tah hian kan Pathian bawihte chu an chala ka chhinchhiah hma loh zawng a ti a, Pathian chhinchhiahna chu enge tih kha fiah zawkin min hrilh thei ngei. Chhinchhiahna chu enge ni ta le tih kha i zawhna chu a ni a, thupuanah vek khan a inziak a, a hnehtu apiang tihah khanin hnehtu bung hnihna leh bung thumna kha lo keu ta ula thupuan. Thupuan bung thum chang 12 kha lo chhiar ang aw. Philadelphia khaw hnena thuchah hei hi kan zir chhunzawm thei ta lo a, Lalpan kawng dangin min hruai ta hei. Kan hma bak chiah kha a ni a. Thupuan bung thum chang 12. A hnehtu apiang chu ka Pathian biakinah chuan banah ka siam ang a, chuta tang chuan an chhuak tawh lo vang. Tin, anmahniah chuan ka Pathian hming nen, ka Pathian khua Jerusalem thar, ka Pathian hnena mi van atanga lo chhuk tur hming nen, ka hming thar nen ka ziak ang. Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se, a ti a. Chuvangin helaiah hianin eng lam hawi nge ni ta ang tiin he chhinchhiahna eng nge ni ta ang kan tih chuanin Pathian hming nen, Pathian khua Jerusalem thar hming nen, ka Pathian hnena mi van atanga lo chhuk tur hming nen, ka hming thar nen a ti kher a ni Lali chuan. Chuan hming chili a sawi a nih chutah hian Pathian hming pakhatna Jerusalem thar pahnihna Pathian hnena mi van atanga lo chhuk tur hming nen hei hi chu hriat a ni lova mitin tan a mal Ka hming thar nen. Mahse hei hi a sawi chu hnehtute chan tura kha a ni ta a nih chu. Chu chu thih thleng rinawm a Pathian rama lut turte sawina a ni. Chu chu Pathianin a a mite chunga hming a chuan tir tur thu a sawina a ni a. Bung sarihna ah ve thung erawh chuanin van rama la lut si lo mahse leia la awm te ngei chu an chala chhinchhiah tur thu kha a sawi a. Kan Pathian bawite chu an chala kan chhinchhiah hma loh zawng khawmual leh tuifinriat leh thing te chu ti chhe rih suh u tiin a au a. Helaiah hian he chhinchhiahna hi enge a ni tih a sawi fak lo a nih chu. Amaherawh chu a sawi loh avangin pakhatnaah chuan a ni ti dawtin ka chhang dawn lo. Bible ina chutiang chu a nih chhinchhiahna chu a tih loh hi chu huai taka sawi chi a ni lo va. Amaherawh chu bung thumna ka chhiarna chhana chu enge chuang thei ang tih kha kha khan a chahbi min pe anih chu Pathian hming a ni tih kha khalai khan chiang takin a ziak a ni. Chuvangin Pathian mite chu Pathianin ama hmingin a chhinchhiah thin, a chhinchhiah dawn a ni tih kha chiang takin bung thumna Lal Isua ngeiin a sawi a. Chu chu bung sarihnaah hian an chalah hian eng chhinchhiah nge chuang ang? A ziak dawt lo a, chuvangin hei hi chu ngaihdan hrang hrang a awm thei ang a, amaherawh chu Bible atang veka kan en chuan Pathianin Ama ta te chu a hmingin a chhinchhiah thin tih kha kan hmu a nih chu. Zawhna i rawn zawt deuh nual a, chang chho ang aw Pathian chakna ringin. Deuteronomy bung 14 chang 19 ah khan sa thiang leh thiang lo zingah khan ei thiang lo kha a rawn sawi a, thla nei si ke a kal chi zawng zawng awmzia chu sap tawngah chuan flightless bird kan ti ang, thlawk thei lo ho hi a ni ta a ni. Chu chu chung zingah chuan ar hi a tel thei engem tih kha i zawhna ber niin ka hria a, tawi te te chu thlawk ve thei a, kan ngaidam mai dawn a mi. Mahse strict deuh a helai thui kan kalpui dawn a nih chuanin thlawk thei chu ni lo alawm ar chu. Thla nei si ke kal ke a kal chi a ni a, ei thiang loah chuanin a tel thei ang helaiah hianin. Thla nei ke kal chi zawng zawng chu in tan thil bawlhhlawh a ni a, in ei tur a ni lo ti a ni. Chuvangin a thlawk thei lo. Thla nei bawk si a, kein a kal bawk si a, helai phal lo tih ah hi chuan a tel ta chiang mai nih chu. Aw tikhan. Deuteronomy bung 19 Deuteronomy bung 19 ah khanin humhimna tur khua te chang khat atanga chang 13 helai pakhatna kha sawi duh chu tual that te humhimna khua ni lova tual that palh te humhimna khua a ni. A dang a danglamna kha ka sawi dawn nih chu. Helai bung hi kan chhiar chuanin chang khatna atanga chang 13na ka chhiar ula, chang khatna atang khan i lo en ang. Lalpain Pathianin an ram a pek chu hnam Lalpan a tih bova in luah a, an khuaah te an inah te in awm hunah chuan Lalpain Pathianin luah tura pek chu in ramah chuan in tan khaw pathum in ruat tur a ni. Tualthat apiang an tlan luhna turin Lalpan a luah tir tur cheu ram chu hmun thuma hmun thumah in then anga, in ramri te in siam anga, kawng te in buatsaih tur a ni. Helaiah hian chang thumnaah hian tualthat a ti ringawt sia, Engvanga tualthat nge, enge a dinhmun tih kha sawi fiah si lo a, khalai ringawta kan rek bung a nih chuan Lalpa hian tualthat te hi humhalh thin a ni maw? A thu ava kalawm ve tih kha a lak theih dan kha awmin ka hria a. Mahse chuvang tak chuan Bible hi a zik tluak a chhiar tur a ni. Khalai chin ringawt chhiar chuan ngaihdan dik lo kha piang thei tlat mai a. Kan chhiar chhunzawm zel erawh chuan Lalpa ina hum tura te kha a rawn bituk chiang em em a sawi fiah bawk a. Chhiar ang aw. Tin, tualthat chu ta tlan lut a, him thei te chu. Aw, tualthat chu ta tlan lut a, him thei te chu. A him thei chin a khan awm a nih chu. Heng te hi an ni. Tute nge le pakhatna, mi a thenawm khawveng tun hma lama huatna pawh nei lem lova that palh. Aw. Huatna nei lo, huatna nei nih chuanin that palh kha ni thei tawh lo nih chu. Huatna nei miah lo, inkawm ngei em em, thenawm khawvenna pawha inleichina tha nei, that palh a ti bawk. Tum vang reng a that a awm a, mahse palh kham ve thei a ni. Chuvangin pahnih a sawi a, pakhat chu a thinlung lam a sawi a, pahnihnaah chuanin, I a thih dana kha a nih chu. Tum ren rawna khawng thlu a nih chuanin palh a ni thei lo a nih chu. Chuvangin chutiang mi chu he humhimna khawpuiah hian an tlan lut thei. Hei hian thuthlung hluia pawha Pathian zah ngai thei a nih zia kha a tarlang a nih chu. Mi a thenawm khawveng nen thing kit tura ram kal a, chuan a rawn sawi fiah ta a nih chu enge palh chu. Enge huatna nei lo inthat palh chu. Thingkit tura hrei han chek a, hrei hrei fa fang thlawnin thenawm khawveng chu vawmhlum ta ang te hi. Chumi zinga khaw pakhatah chuan a tlan anga a him anga, thisen phuba latu chuan a thin ur lin laia tualthattu chu a um a. Kawng a thui avanga um phakin a va vawhlum hlauh dah ang e. Tun hma lama huatna te lo nei lem lo a nih avangin thi awm a ni si lo, a ti. Chuan Pathian dik zia hi heta tang hian a lang chiang a ni ta ro, rorelna hi tak a fel vel vek a. Tum vang reng ni lo tih palh liau liau a hrei pui a lo chek a, a lo thawl deuh a, a thlawh ta hlauh a, a thenawm pa bul lawk a thing lo ik ve kha a lu a lo khawng palh ta, thi ta hlauh mai a tum vang a ni miah lo a. Chu pa chu a thih lohna turin himna khawpui kha Lalpan a siam ta a nih chu. Chuan chung hun lai chuan phuba khan la nghal zung zung thin tih kha hria ila. Ih, Joaba pawn a sahel a, Abner-an a thah vang khan a ril bawhawk khawpin a pumah a vit a nih kha tero chemtein. Khang kha Davida pawhin a la run em em a ni, a chhan chu indona tihlum kha a ni a, tum vang reng leh huatna neih vanga a nau that kha ni si lo a. Joaba erawh chu huatna in a khat thung a, chuvangin a thil tihsual man chu chunga awm rawh se tih kha kha Pathian thinlung ang pumi nihna kan hmu leh ta a nih chu. Chuan Pathianin thih phu lo, hrem phu lo, hrema awm hi a rem ti lo tih hi atang hian a chiang a nih chu. Chuvangin khaw pathum in tan in ruat tur a ni tiin thu ka pe cheu a, a ni. Tin Lalpa in Pathian in pi leh pute hnena chhia lo chham ang a, in pi leh pute pek a lo tiam ram chu pek cheu a, Lalpa in Pathian chu hmangaih tur leh a kawnga aw kha kha chu chang sawmna kan chhiar chhunzawm ang e. Eng ang chi nge? Khawpuiah khan tlan lut thei lo. Amaherawh chu miin a thenawm khawveng a huat a, aw, chhan maw, thah chhan, thah duhna nei rilru pu tihna a nih chu, huat a, a chan a, a bei a, thi khawp hiala a vuak a, chumi khaw zinga pakhata a tlan chuan an khaw upa ten mi tir sela, chuta ta chu va hruai sela. Tihhlum turin thisen phuba latu kutah hlan rawh se. In khawngaih tur a ni lo va, in tana tha turin Israel ram ata pawi khawih lo thisen chhuahna chu in ti bo tur a ni. Chuan helaiah hian tual thah kha eng tual thahna nge Pathianin a hrem tur a ti a, eng tual thah kha nge himna khawpuiah khanin a nunna himna turin tlan rawh se a ti a kha a rawn sawi fiah ta a nih chu. I pathum a tih kha kan sawi fiah lawk anga kan chhiar zel chuan Jordan chhak lamah khan pathum a awm tur a ni a. A chhan chu Reuben-a leh Gada leh Manasseh hnam chanve te khanin i Jordan lui kan loh khan keini chu helamah hian ranrual kan ngah si a, kan lo awm mai ange an ti a nih kha tiraw. Tichuan Jordan i chhak lampang a ni ta, thlang lampangah khan Israel hnam a bak zawng sawm pakua leh chanve te a ni zawk ang chu. Pakua leh chanve te khan ram an insem ta a nih kha. Chuvangin thlang lampang leh chhak lamah khan khawpui pathum awm ve ve tur a ni. Chu chu entirnan a tual thahna hmun atanga himna khawpuia a tlan laia phuba luttuina a um phak a tihhlum loh nan khan pathum a dah a ni Lalpan. A hnaih berah khan a tlan luh theih nan a nih chu. Pakhat chauh awm ta sela hetah chhak lam awm ta sela thleng hman lo thei a nih chu. Heng zawng zawngah pawh hian Pathian zah ngaihna kan hmu a nih chu. Tih palh ah hi chuan Lalpan hrem a phal lo a ni. Awle, kha kha chiang sela. Tichuan, Isai ziak bung sawmnga chang khat atanga chang thum min hrilhfiah sak thei nge mi rawn ti a, a thu hi lo chhiar hmasa ang. Isai bung sawmnga chang khat atanga chang thum. Lalpa chuan heti hian a ti, In nu makna lehkha, ka makna chu khawiah nge a awm ni? A nih loh le, ka lei batna te a tu ber hnenah nge ka hralh cheu ni? Ngai teh u, in khawlohna te avangin a ni, hralh a in awm a, in bawhchhiatna te avangin a ni, in nu pawh kha mak a awm ni? Engvangin nge ka lo kal khan mi reng reng an awm loh le? Engvangin nge ka koh khan mi chhangtu reng reng an awm loh le? Ka kut hi tlan thei lo turin tih tawiin a awm reng reng em ni? A nih lo le, chhanhim turin thil tih theihna reng reng ka nei lo vem ni? Ngai teh u. Ka zilh hauh chauh pawhin tuipui ka ti kang thin a, luipui te chu ram rovah ka siam thin. Tui reng reng a awm lo avangin a sangha te chu a ui a, tui halin an thi thin. Van khi thimin ka tuam thin a, sai puana khuhna turin ka siam thin tiin. Awle helaiah hi chuanin kan hriat tura chu bung sawmngana ah khanin chhiar mai lo khanin bung 44 atang khanin tan a ngai a. Helaiah hian Lalpa hian Israel fate a chhuah chhalna a ni tih erawh chu kan hre dawn nia. Isaia kha Hmar lal ram hnam sawm awmna Israel ram Ephraim an tih bawk hnenah khan tlangau turin Lalpan a tir a. Isua pian hma BC 700 leh tih bawr vel, eighth century kan ti a, chung hun lai chuanin a au a ni tih kha lo hria ila. Ral lak chu mi chak tak lakah chang 24 atangin kan chhiar reng aw, li kua. Chhuhsaka awmin mi hlauhawm mi hlauhawm salte chu chhan chhuahin an awm dawn em ni? Lalpa chuan heti hian a ti. Dawn e a, mi chak tak salte meuh pawh chhan chhuahin an awm ang a, mi hlauhawm ral lak te chu chhuhsakin an awm ang. Nangmah dotu chu ka do dawn si a, i fate pawh ka chhandam dawn a ni. Tin, nangmah hnehchhiahtute chu anmahni sa ka eitir ang a, uain thlum rui angin anmahni thisenin an rui ang. Tichuan, mi zawng zawngin kei Lalpa hi nangmah chhandamtu leh nangmah tlantu Jakob ho mit chaka chu ka ni tih an hria ang tiin. Helai hian Lal Isuain Pathianin a a mi Israelte tanzia leh anmahni beitu tur Assuria te kha a hrem let dan tura kha rawn sawi te te a. Chumi hnuah chuan bung 50 ah chuan In nu makna lehkha kam makna chu khawiah nge a awm ni? A nih loh leh ka lei batna te a tu ber hnenah nge ka hralh cheu ni? Ngai teu in khawlohna te avangin a ni, hralh a in awm a, in bawhchhiatna te vangin a ni, in nu pawh kha mak a awm ni, a ti a ni. Mak a awm chu thil zahthlak tak a ni khang hun lai khan. Helaiah hian Pathian ina mipa ina a nupui a duh tawh lo avanga a makna chungchang a sawi rual rualin Pathian ina Israel fatena milem an biaksan reng avanga a makna sawi a ni bawk a nih chu. Chumi avanga inkhawlohna te avangin a ni hrala inawm an ti. Assuria khan an chak avangin Israel khan hneh miah lo. Pathianin an hnenah hral avangin an hneh a ni. Zaninah hian heta tanga kan zir tur chu maw, Pathian mite Pathian hnam tana hlauhawm ber chu Pathian laka uire hi a ni. Uire khan an ma thin alawm. Chutiang bawkin Pathian chuan Israel kha a laka a uire avangin Pathian nung Jehova chu chibai buk tawh lova an chheh vela hnam dangte Pathian an lo biak avangin Baal te an bia, Astorothi te an bia, Moleka te hnenah an fate an hlan a, a thin a ur a tawpah chuanin ka hralh dawn cheu tihna a ni. Bung 50 ah hianin an hmelma te hnenah an duh tawk an sawi sak tura a hralh tur thu a sawi a. Engvai nge ka lo kal khan mi reng reng an awm loh le? Hei hian enge entir? Assuria hoina Israel fate an han bei tak tak a, sala an han hruai kha chu Israel ramah khan hmuh tur an awm tawh lo a nih chu. Sala hruaiin an awm vek. A reh thup mai a nih chu. Engvangin nge ka koh khan mi chhang tur reng reng an awm loh le? Ka kut hi tlan thei lo turin tih tawiin a awm reng reng em ni? A nih loh leh chhan him turin thil tih theihna reng reng ka nei lo em ni? Ngai teh u, ka zilh hauh ka zilh hau chauh pawhin a ti a. Chutah chuan Pathianin amah Engkim ti theitu Pathian ring lo a milem siam chawp mai mai an rin avanga thin ur zia sawina a ni tah hian. Engkim ka ti thei a ni lawm ni? Enga ti nge Aigupta te in va pun? Engvangin nge chung ho lal dang te chu in pun? Khang avang khanin Israel lal te kha Lalpan a zilh hau fo a ni. Helaiah pawh hian Israel te chuan Pathian nung be lovin tu tu te emaw Pathian te leh khang lai huna lalram chak deuh te kha bik takin Aigupta khan an pun fo a nih chu. A haw em em a ni. Amah ni lo tute emaw rinna nghat nghah hi Lalpa hian a phal lo tih hi hria ang u. Mihring rinchhana mihring ban chakna ringa Lalpa hawisan a thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se ti hmiah a ni. Jeremia bung 70 chang ngah khan. Chuvangin zaninah hian Pathian hian engkim a ti thei a, chuvangin a mite chuan amah chauh rinna kan nghat tur a ni tihna a ni. Chu chu heta tang hian i zir chhuak ang. Israel lakah lungawi lohna pawh hi engkim ti theitu Pathian an nei reng a, enga ti nge milem hnen an inthawi ti thil ti thei ni awm takin A haw lutuk kha kha. Engatinge hnam dang ten pun Pathian pun si lovin chu chu a chhuah chhalna a ni a, chuvang tak chuan ka ma che a, i hmelma te kutah ka hralh che a ti a ni. Helai hi Lalpa ina Israel fate laka a lungawi lohna leh an chung thu a rel chungchang a ni e. Van khi thimin ka tuam thin a, sai ip puana khuh khuhna turin ka siam thin. Engkim ti thei nih zia kha rawn sawi zui ta nih chu. Chu chu helai chang awmzia chu a ni e. Aw, chanchin tha Matthai a bunga chang 17. Rawngkhawmin hian tirhkoh pawl leh thukawn bung sawm chang li hi ni sela, kan chhiar ve reng reng ang e. Chanchin tha Matthai a bunga chang 17. Dan thu emaw zawh nei thu emaw ti boral tura lo kal ka ni ring suh u. Ti boral tura lo kal ka ni lo va, ti famkim tura lo kal ka ni zawk. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Lei leh van hi a boral hma lo chuan dan thu a mi chu han te tak te emaw, tah hian te tak te emaw pakhat mah a boral tawp lo vang, a za a thlenkim hma lo zawng. Chu chuan tu pawh hian thupek te ber zingah hian pakhat pawh vawh sia a, chutiang ti ve tura mite zirtir apiang chu vanramah chuan mite ber an ti ang. Amaherawhchu, tu pawh zawhma zirtir ve apiang chu vanramah chuan milian an ti ang. In felna in lehkha ziaktute leh Farisaite felna hi khum loh chuan vanramah in lut tawp lovang tih ka hrilh a che u che u a nih hi. A ti a. Isua Krista kha zawh nei thu leh dan hrilh kha a ti bang lo a, engtin nge rawn tih famkim? Chutah chuan hetah hian dan zawm turin min zirtir thla leh a, a tawh berah phei chuanin in felna in lehkha ziaktute leh Farisaite felna a khum loh chuan a ti leh a. Chu chu engtiah kan khum tak ang? Tin, hetah Rom ziakah bung sawm changlia khan Krista chu a ring apiang. te tan felna an hmuh theihna tura dan ti bangtu a ni a ni si a ti leh a ni si a. Chutah chuanin dan ti bangtu a thenah an lawi si, dan rawn ti famkim a dan zawm tura min zirtirna lai te kha engtinge fiah deuh nakin a sawi thei ang em tih kha a ni zawk a ni chu. Le. Hmasa bera kan hriat thiam tura chu leh pawimawh em em mai chu Dan zawm famkim avangin tumah Pathian hmaah hian thiam changin kan awm thei lo. Chu chu Rom bung thum chang 20 ah khan Tirhkoh Paula chuan dan thil tihte avangin tumah Pathian hmaah thiam changin an awm lovang a ti a ni. Enge chumi awmzia chu dan zawm a tul lo tihna a mi? Helai tak hi zirtirna dik lo lo pianna ni ta nih chu. Thenkhatin zawm vek tura kipa kawiin an tia ser te pawn lo tan tir a nih kha. Thenkhat erawh chuan rinna vang khawngaihna chhandam kan nia dan te chu zawm a ngai lo, thusawm pek pawh zawm a ngai tawh lo an ti leh lawi si a, a dik lo ve ve. Zaninah hian Pathian thu hi mahni duh dan dana thuai tur a ni lo tih hi ka sawi hmasa duh a nih chu. Helai Lal Isua thusawi leh Tirhkoh Paula thusawi hi heti chhiar mai chuan thu inkalh te pawh ang deuh reuh. Lal Isua chuanin dan leh zawl nei te tiboral tura rawn kal ka ni lo a ti, famkim tura rawn kal ka ni a ti a. Heng dan zing a te ber pawh nichina kan chhiar tak Deuteronomy a ti mi a rawn zawh te pawh kha a ho mai mai tia zirtirtu chu vanrama a lut a nih pawhin mi te ber a ni ang a ti a nih kha. Tin, lehlamah chuan kan hriat tura chu, chu dan chu mahni chakna, mihring tum ruhna, zawm tuma thiam chang chan tum te chuan engti kawng mahin Pathian hmaah thiam an chang dawn lo. A lan chianna chu Chanchin Tha Mathai Marka Luka kha lo chhiar la, Farisai te kha. Farisai tluka dan zawmna kawnga thahnem ngai kha mihring mihrinnaah chuan an awm lo. Juda ho zingah pawh khan Sadukai puithiam hnah thlak, Zadoka thlah ah puithiam chi a pawha Sadukai ho kha chu a pure kan tih hnam dangina an neih pawlh ve loh ho kha an ni a, an inchhuang em em a. Mahse Sadukai puithiam hnah ziding kal zel ai mah khan Farisai ho kha Pathian dan Torah kan tih zawmna kawngah khan thahnem an ngai zawk. Chuti khawp a thahnem ngai si chu Lal Isuan eng a ti nge a tem nat ber te zing an tel lawi si. Mathai bung 23 kan chhiar chuan nangni Farisai ver vek te u, thlan hnuai var pawn lam chu thianghlim em em chhungril lam chu thil bawlhhlawh reng a khat a ti. A va han hmu chiang em tiraw? Pawn lamah chuan ni e, thu eng nge engkimah sawma pakhat an pe alawm. Pudina thlengin an buk thlap thlap a, maw? Kg khat an nei nih chuan gram za chu 11 an dah thlap thlap, buk thlap thlap. Dan hmanga felna kawngah chuan thiam chan tum khan an bei nasa em em a, mahse an thinlunga duhamna te, Lal Isua elrelna te, itsikna te, huatna leh tualthah duhna thlengin rilru an pu lei si nih chu. Tikhan kan hrethiam em? Pawn lama hnuai var awmzia chu a lang a pauah chuan dan an zawm tha alawm. Mahse langin a lang lo thinlung lamah erawh chuan thil ten awm hlir an an kawchhung kha a khat a. A tawpah phei chuan Lal Isua thihna tur atana amah phiartu ten lo ni ta anih kha. Chuvangin zaninah hian kan hriat tura chu pawn lama dan zawmna ringawtin mihring hi Pathian hmaah thiam a chantir dawn lo tih hi chiang ang u. In felna hian Farisaite felna leh lehkha ziaktute felna khum loh chuan vanram a in lut lo ang tih awmzia chu, chu felna chu thil tih avanga miin a dawn ni lovin Isua a rin avanga a dawn a ni thin. Lalpa chu fak hian awm rawh se. Khawngaihna awmzia hi man ang u. Pathian khawngaihna tel lovin tumah i mihring Adama thlah Pathian hma thiam chang thei kan awm lo tih hi chiang takin i hria ang u. Efesi bung hnih chang riatah enge inziak? Rinna avanga khawngaihna chhan nam in ni. Thil tih avanga ni lo e, chuti lo chu miin a chhuang dang e ti. I dan zawm that avanga thiam i chang a nih chuan maw Pathian hmaah hian chapo pui tur i nei tihna a ni. Mahse mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina a chang an chang zo ta lo a ti alawm Bible chuan. Tumah thil tha tih reng an awm lo, pakhat mah an awm lo tiin alawm mi. Thuthlung hluia leh a tharah pawh Psalm 44 leh 53 lo chhiar la thuin ang deuh vek a, Rawmbung thum lo chhiar bawk rawh. Tumah hi Lalpa hmaah hian kan mihring mihrinna tumruhna a thu Zawm tumna atang hi chuan thiam kan chang thei lo. Amah in a min chhandam kan ngai ta reng a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin sakhuana chuan enge zirtir? Islam te Hinduism ah ten lut rawh u. Maw Farisai te ang chiah khan an ni pawhin thiam chan tumin thil tha ni an hriat an inzirtir a, tunah pawh hian an zawm mek, an lut dawn hleinem. Pathian hma thiam channa chu maw ka unau kawng khat chauh a awm. Isua thisen i sual leh ka sual tlen faina tura Kalvari Cross a a lu a kut pahnih a ke pahnih a nak leh a hnungzang an vuakna tanga luang a far tawp thleng a silfai tura luang a kha i rin a ngai Lalpa chu fak em rawh se. Chu lo chu chhuan tur kan nei lo. Tirhkoh Paula chuanin dan an zawm avanga chapo thin te chu ti hian a chhang. Galatia bungruk chang 14 ah chuan, Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel chu ka tan khen beiin an awm a, kei pawh khawvel tan khen beiin ka awm a ni ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau keini misual hian maw Isua Kraws lo hi chhuan tur kan nei lo tih hi i chiang ang u. Chuvangin Krista chu a ring apiang te tu maw Isua ring apiang te tan felna an hmuh theihna tura dan ti bangtu a ni si a tih hrethiam tur chuan maw Rom bung khat atanga bung kua kha chhiar ve phawt a ngai. Helai chang lak a tibangtu zawm a ngai tawh lo tih ang zawnga zirtir chi a ni leh chuang miah lo a nih chu. Tibangtu tih awmzia chu eng nge? Dan chuan tiraw ti suh chiah min hrilh a, tih theihna min pe tel lo. Chuvangin chu dan chuan a ti thei lo chu maw an chhe dawng a ti hmiah. Thi tur kan ni. Chuvangin khawngaihna tel lova dan hmang ringawta Pathian hma thiam chan i tum chuan, Engti kawng mai thiam i chang dawn lo mai pawh ni lovin dan an chhe hnuaiah i awm kumkhua dawn. I bawh chhe ngei ngei dawn si a, i bawh chhe lo thei si lo a nih chu. Duh lo mah la tum lo mah la i bawh chhe lo thei lo, bung sarih lo chhia la rawm bung sarih. I nihna dik tak leh ka nihna dik tak sual sala tang kan nihna sawi nih chu. Thil tisual lo thei lo kan ni. Chuta changa min chhan chhuahna chu Kraws hi a ni, Lalpa chu fakir awm rawh se. Chu Chuvangin dan tibangtu tih awmzia chu dan anchhia tibangtu tihna a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu dan anchhia a zawm thei lo zawng zawng te leh a bawhchhe a bawhchhetute zawng zawng chunga awm tlata chu Krista chuanin ama taksaah kan bawhchhiatna rah chu telin phurin a man kraws a pe zo tawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu a man a pek avang chuan Pa Pathianin Fapa Isua tlanna leh man pek avangin a ring apiang te chu min ngaidam mai pawh ni lovin ama felna min bel a nih chu. Rom bung thum chang 21 ah chuan tunah chuan dan thil tih avanga felna ni lovin Isua Krista rin avanga a ring apiang te chunga Pathian felna chu tih lan in a awm ta tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin dan zawm loh tur tihna lam a ni lo. Dan zawm hmanga mahni chakna felna hlawh chhuah tum hi boralna tho a ni tihna a ni e. Isua i rin chuan engvangin nge thupek i zawm lo ang? Rinna vanga khawngaihna thiam chang i nih tawh hnuah hian he Bible-a Genesis atanga thupuan thlenga inziak zawng zawng hi i pawm vek ang a, duh lai lai lawr theih tawh hleinem. Tichuan, Thlarau Thianghlim hruaiin zawmna nunah i lut ang. A chiang em? Aw. Chiang a. Aw. I Thlarau in serh kan tur a min ti leh kan tam leh dawn tihna ang chi deuh a ni maw? Aw, chulaiah chuanin Thlarau ina serh tan tur a min tih chuan kan tan mai dawn a mi tih lai chu chhana chak awm ta khawp mai. Serhtan kha a awmzia hi kan man a ngai nih chu. Abrahama nena a thlahte zawng zawng nena Pathianin a thu a thlun a chhinchhiahna a ni. Genesis bung 70 chu chu inziak. Mahse tunah chuan kan hriat tura chu thuthlung tharah chiang takin a sawi a. Galatia lehkha thawn kha lo chhiar la. Chutah chuanin Tirhkoh Paula chuanin serhtan chuan Dan zawng zawng zawm turin dan bawi a inpe tih in hre nange tih ni. A awmzia chu Seritan a nih chuanin dan hmangin thiam chan i tum tihna a nih chu. Krista Isua serhtan chu tisa serhtan ni lovin rawng bung hnih kan chhiar chuan thinlung lama terh serhtan a ni a. Thlarau a serhtanna, Lalpa ṭihna sual kalsanna a ni tawh zawk a nih chu. Chuvangin Abrahama nena Lalpa thuthlunga chu a hlimthla a ni a. Tifamkimtu tih awmzia chu, chumi ina tum taka chu Krista khan tihfamkim in awm tawh a nih chu. Isua ring tawh si heta a famkim lova kir leh a kha a atthlak a nih chu. Lal Isua i rin tawh chuan serhtan vang ni lovin Isua i rin avanga thiam chang na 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 engvangin nge ser i tan ang tihna a nih chu. Aw, Lal Isua rina kha thiam chan nan leh chhan lama awm nan a tawk a nih chu. Belh a ngai lo. Isua thisen kha min silfai tur leh thiam min chan tir turin a tawk tihna a nih chu. A fi em? A, serhtan kan tih awmzia tak pawh kha maw? Aw. A, am ta deuh ila, ni thla kan nei thei tawh mai thei tawh e. Aw. I kan, aw, kan ding nghe nghe nge. Kan zawhna awmzia chu i Mosia hmang khanin i Bible ah pawh han chhiar ila dan kha zaruk chuang lai mai kha pe a ni. Chu chu a ti bang si lo rawn tih famkim si chuanin a hrenin tunah i ka han ti intih chhan pawh ni lo se a hren chuan Sabbath te an la ser a, hun khah takin i Israel te a lo kaihtuahna ang chi khan i hun an la hmang a, i kan tih dan pawhin ang thleng thleng lo va. Chutah chuanin Chu tuna sawi ang chiah khanin Isua Krista serh kan dana kan thinlung ber kan tih tawh chuanin khatiang ang Sabbath va serh leh te leh thuthlung luia dan tam tak a tih ang Lalpa pek te kha va serh leh kha enge a tulna awm chiah em? Va serh leh kha tunah a thenin kan ngai pawimawh a, a thenin chutiang chuan enge thlarau in keimahni min hruai ang zel khan kan awm mai dawn zawk nge ni a tih lai tak te kha a serh tan bik chauh ni lo khan maw tih kha mi a dan pungpui i Mosia hmanga pek thusawm pek han tiang chi te pawh maw kha ang chi ah khanin a eng chin hi nge kan zawm anga a eng chin hi nge kan paih dawn tih ang chi deuh kha a ni ber mai a. Aw le. Serhtan chungchangah chuan thuthlung tharah hian chiang takin Zentel Kristian te kha chu tan a ngai tawh lo tih kha Jerusalem rorelnaah khan an sawi fiah a nih kha. Tirhkohte thil tih kha bung 16 chho kha lo chhiar la. Tah khan chiang takin a inziak a. Tin, Juda maw Jentail pawh ni se langin serhtan ni tawh loin Isua Krista rinna kha Thuthlung thar Krista thisen a thlunah chuanin kha kha famkimna a ni tawh a ni. Amaherawh chu thusawm pek erawh chu thuthlung hlui chhinchhiahna ni lovin Pathian hmangaihna leh vengte hmangaih dan sawina a ni a. Chu chu Lal Isua chuan thuthlung tharah chuan a rawn chawi sang, a la rawn chhunzawm zel a ni. Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawngin, thlarau zawng zawngin, rilru zawng zawngin, chakna zawng zawngin hmangaih tur a ni a ti tawh. Thusawm pek khan chhiar ta la, a tir pali kha Pathian hmangaih dan zirtirna a ni. Keimah lo chu Pathian dang i nei tur a ni lo. Pathian nung chauh chibai buka atana rinawm hi amah kan hmangaihna chu ni lo mi. Pahnihna chuan milem be su a ti a, Pathian nung i biak chuan milem i be tur a ni lo va, i biak lohna kha hmangaihna chu lo ni ta a nih chu. Maw, Pathian hming chu naranin lam su a ti a, Pathian i hmangaih nih chuanin a hming zah lo takin i lam dawn lo. Pathumna. Palina chuan enge Sabbath ser rawh, Pathian chawlhni a nih avangin a chawlhna niah khan chuan kan chawl tur a ni. Sabbath hi chu thusawm pek a tel avangin leh Mathai bung 23 ah pawh heng lehkha ziaktute ina zawm tura ka thu an zirtir cheu hi chu Farisai ten an zirtir cheu hi chu zawm ula an mahni ang chuan awm chu ti mai a ni. Chuvangin khang chawlh ni serh tih te kha chu a la ngai reng e. Aw. Kha kha chu thiah a la ni lo a ni, Lalpa chu fak eram rawh se. Serhtan chungchang erawh chu thuthlung tharah chiang takin a tul tawh lo tih hi a inziak a. Aw, thuthlung hlui chhinchhiahna a nia, a thar hnuaiah chuan a ngai tawh lo a ni. Mahse, heta Pathian lama kan tih tur kan hmangaih dan leh vengte hmangaih dan entir nan tual that suh tih kha la hriat miah lo. Awt suh tih te kha la hriat miah lo, sual a la ni reng a, khang kha chu kan la zawm zel ang a. Thuthlung tharah hian hmun tam takah chung chu Pathianin a suala a la pawm zia hi a ziak chiang a ni. Milem bia chu meidil an tla dawn tih kha ziak. Chuan thusawm pek kha hriat miah lo a nih chu. Thusawm pek kha a mal malin lai la thuthlung tharah hian a tlukpui thupek hi a inziak vek. Maw? Uire su a tia, Lal Isua phei chuanin ngaih mel a mel chu uire a ngai. Maw? Chuvangin thuthlung hlui ai mahin Lal Isua chuan a han hrik tawh zawk a nih chu. Thuthlung hluiah kha chuan mi nu a mutpui lo kha chuan uire a ni lo. Thuthlung tharah chuan maw thinlunga hisap ringawt pawn a uire fel der tawh. Sim tur a nei nih chu. Ngaihdam dil a ngai nih chu. A thinlunga hisap ringawt pawn. Chuvangin chu chu thuthlung thar hnuaiah chuan thlarau thianghlim neitute kan nih avangin Pathianin a duh dan a dan ang kha a nihna dik tak a rawn thawk tawh zawk a nih chu. Thuthlung hlui an phak tawk chu tih loh kha a ni mai. Mahse thuthlung tharah chuan rilru siam tharna tel tawh avangin he thinlung nen lam hian rilru nen lam hian Lalpa tan serh thianghlim a ngai tawh a nih chu. Thinlunga thianghlim te chuan eng a thawl e tih kha tlang chunga thusawiah khan Pathian an la hmu dawn si a. Hebrai bung 12 chang 14 ah chuan mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna chu um rawh u, chu thianghlimna lo chuan tuman Pathian an hmu lo ang. A tha a tha. Ser ser. A chian hma chu. Kha mi thu sawm pek dang kha chu ka sawi sel lo va ti mai teh ang, sawisel sawisel chi pawh a ni lo va, ber mai a. Isua zirtirna ah pawh khan a rawn tel vek mai a. Amaherawh chu a Sabbath bik taka kha a zirtirte ho te nen te pawh khan an rawn bawh chhia a ti mai teh ang. Chawlhni ah khan buh hmunah te an kal a, buh te an thliak a. Khati khanin chawlhni lo hrek em em tute khan an rawn hmu khaw lo ta. Amaherawh chu Isua zawk kha chuan chawlhni chung lam pawh a lal ka ni. Sabbath chungah pawh hotu ka ni a rawn ti si a. Chutah chuan kei ka lo pawm danah chuanin tuna kan chawlhni fang serh pawh hi engah vak ka ngai chuang lo va, i ti mai teh ang. I a Sabbath va serh pawh ka hnial chuang lo va. I amaherawh chu chutah chuan keimah ka fiah ve danah chuanin i ka thei e ka tihna lampang ni lovin nitin mai hian Lal Isua Krista ah chuan kan chawlhni a lo ni reng mai ni zawk a ni tih hi kei ka fiah dan a nia. I chu chu enge a dik lohna te a awm em tih kha i min hrilh la ka duh a. Chuvang chuan Isua Krista keimahni a chawlh a nitin mai thil tha tihna kawngah thil sual kan lo chawpsan tawh zawk kha chuanin nitin mai hian Sabbath a lo ni zawk mai lo maw tih kha i keimah a thlen ve dan a nia. Chu chu keimah Isua Krista a chawlh a, Ram Isua Krista ka lawmna ni tawh lo, Lalpa lawmna nitin mai ka zawn tawh kha chuanin chawlhni kha ka lo hmang nitin mai reng. A lo ni zawk mai lo maw tih kha kan zawt bet leh hram anih chu. Awle. Tunei rawn sawi kha chu Hebrai ziakah khan a chawlhna a tih kha. A nia, Krista a chawlhna chu eng em? A thaibung 11 chang 28 ah Lali chuan, Nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ro keiman ka chawlh tir ang cheu ti a ni. Sabbath lal a nihna chu sual rit phurh phur te, lungngaihna leh phur rit a chhawk zanna, sual ngaihdamna avanga chut atanga zalenna leh sual phuarna phelhna avanga a chawlh tirna sawina a ni a. Chutiang zawnga i lakna chinah chuan a dik a. Mahse a ni ang bika chawlh ni ser ngai lo anga i lak kha chu a fuh lo. Engvangin? A chhan chu Pathian thu hi Pathianin awmze neiin min pe vek a ni. Sabbath serh chungchang hi thusawm pek atangin kan tan thin a, a dik lo. Genesis atangin tan tur. Genesis ah chuanin ni ruk chhungin Lalpan thil a siam a hna thawk. A ni sarihna chu a serh thianghlim a ti. Sabbath kan serhna chhan tura chu amah Lalpa vangin a ni. Lal Isua chuanin hei hi ka taksa a ni a, hei ka thisen a ni a ti tawh aw. Min hriat reng nan ti thin lo a ti em? Chhang ei leh wine ina kha amah ringawtah chuan nitin an ei tho lawm khungah te chuan maw? Mahse a bik a Lalpa pual an tih khan thil serh a lo ni ta rih se. Chutiang chiah chuan nitinin Lal Isua tana nung tur kan ni em? Teh reng mai. Nitin Lalpa kan chawl tur a ni em? Teh reng mai. Nitin mihring hlui kheng betin Krista duhdana nung tur kan ni em? Ni teh reng mai. Mahse a chawlh nia kan chawlh khan a ta kan ni tih kan lantir a. A ni serh kan ngaisang a ni, kan ngai pawimawh a ni tih kan lantir bawk a. Chu chu amah kan hmangaihna lo ni reng a nih chu. Chuvangin dan anga Farisai tena an lo zawmna kha ni Lal Isuan a thiah zawk a chu. An hrethiam em? Dan a zawm chu enge? Pathian pawh hre chang tawh lo a, an ni serh leh serh avanga serh inti em em. Mite aia indah chung nung maw? Kha dan hmanga sakhaw hruaitu dinhmun an indah a nih kha Farisai te kha. Chuvangin an ser teh nangiang mai khang ho khan mahse an ver vek zia kha Lalpan a sawi a ni. A nih leh insebawng kha khuar khawlum ah tla ta sela, tuin nge Sabbath pawh ni sela chawi chhuak lo ang cheu. Sabbath ah chuan thil tha tih nge tha a thiang a thil tha lo tih. Maw? Zeng a tihdam dawn te khan a zawt kher a nih kha. Helaiah hian Lal Isuan enge zirtir a tum? Sabbath bawhchhiat emi a zirtir? Ni lo! Ama dan bawhchhiat a zirtir a nih chuan a dan a ding lo a ning asin. Pathian chu mi dik tak a ni. Lalpa chu fak iram rawh se. Enge zirtir khang ho kha? Khawngaihna nei lo ho kha khawngaihna a zirtir. Inthawina ni loin khawngaihna ka duh asin, a ti a ni. A chhan chu maw pawn lamah chuan nichin a sawi ang khan an zawm tha lutuk. Mahse langin an zawm chhan an chiang miah lo. Tu vanga zawm nge, tu vanga serh nge ni tih khan ngaihtuah tawh lo reng reng. Pathian ṭihna tak tak leh amah hmangaih a thupek te zawm tumna nei si lova Sabbath serh hi engtihna mah ni lo tihna a nih chu. Kan serh a nih chuan Isua vanga serh ni rawh se. Min tlana min hmangaih hmasak avanga kan hmangaih let avanga serh ni rawh se. Chu chu Pathian tan chuanin thu awina nun a nih avangin a rimtui a ni. Chumi ni lova dan ang taka mihring mihrinna fel tum avanga serh a, serh ve lo, khatiang kha chuan maw serh ve lo khan kawk zung zung mai a ni. An deng chawrh chawrh zel. Lal Isua vanga serh chuan Isua vangin an serh mai a. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu engkim a ni vek. Chaw ka nghe nih pawn Lalpa vanga nghe ka nih chuanin Pathian tan rimtui a ni. Mahse maw khang ho khan an nghe an nghe Lalpa kha a lawm lo reng reng. In kut pui te, in chaw nghei chhan hi in hre tawh lo tih Isaiah bung 58 kha lo chhiar ula, chaw nghei dan dik a zirtir a nih kha. Aw. In Hebraipui te salah in man a, an kawl te Jubili kumah pawh in hriah sak duh lo a, ka dan in zawm lo a, khawngaihna lantir miah lovin chaw ka nghei en tia ka hne a ti a ni Lalpan. Chuvangin a lang a pau ringawt a Pathian thu zawm a, a thinlung ang tawngpui si loh hi Lalpa tan hian a hne awm tihna a nih chu. Kan zawmna thinlung dik rawh se. Zawm loh tur tihna a ni lo, zawmna thinlung a dik a ngai tihna a ni zawk. Pathian vangin i ti ang kan ti apiang hi tute emaw hmaa lan mawi tum avang ni lovin maw? Chuvangin khang khawngaihna hrethiam lo te kha khawngaihna zirtir nan kha kha sawi a ni. An ril aṭam vangin a ni. Pathian an zah loh vangin bu an an thliak lo. An ril aṭam a, an thliak an ei mai a ni. Mahse khangah te pawh khanin an sawisel chat chat mai a ni. A chhan chu an rilru dik lo khang ho kha. Chuvangin zaninah hian Pathian thu kan zawm dawn pawhin a lama rilru dik tak putu tih kha i hre reng ang u. Thinlung thianghlima zawm kha i hre tel zel ang u. Chu thinlung thianghlima Lalpa ṭihna leh hmangaihna tak tak aṭanga thupek kan zawm hian a rilru ti lawm a, dan ang maia zawm hian a rilru ti lawm zo lo tih hi kan hre dawn nia. Lalpan a thu malsawm rawh se. Pathian nung hma kunin a ṭawngṭai ang u. Kan Pa kan lawm e. Thlaravin Lalpa kan zawhna te min chhansak leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Ropuina leh chawmawna zawng zawng chu nangmah an chang ang che. Kan ti apiang hi kan ei a kan in a nih pawhin i ropuina tur atana ti turin i thuin min zirtir angin Lalpa. Zaninah hian pawn lama felna sakhuana dan zawmtute mai ni lova chungte chuan i dem an hlawh a nih kha. Thinlung thlera Lalpa sim a hawi kir a. Siam tharna changtute kan nih theih ngei na turin Zanina i thu kan ngaihthlak leh kan hun hman te hi mal min sawm sak la. I thlarauin thu tak leh nun takah min hruai lut ang che. Nang chuan pawn lam lan dan i en ve lo va, thinlung i en thin si a. Thinlung buktu hmaah hian Lalpa enge maw kan nih leh Zaninah hian Kan dinhmun theuh hi Lalpa i thlarauin min chhui chhuak la, min hriat fiah tir la. Siam thar kan ngaihna laiah min siam thar la, thiah kan ngaihna laiah hian min hriat theuh ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil a che.